Awle min lo ngaithla tute in zavaiin chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei a, dam tha lo te kan lo awm anih chuan dam tha vek turin duhsakna ka rawn hlan leh hmasa che u a ni. Lidei hring nun kan ngaihthlak chhunzawm dawn nia aw. Chutia Chhandama'n URK a banah a lo man sak chat chu Chhandama chuan, Tun hmain engtiang taka thukin nge inzawmna in lo neih tawh kei chuan ka hre lo va, tin kha kha hriat ka tan a pawimawh ber lo bawk. Ka tan pawimawh ber erawh chu Lydia-i hi tuman an tihnat ka phal ngai lo ang. Ka mit hmuh laia Lydia-i tihnat tum tur reng reng hi chu eng mi pawh ni sela, eng dinhmun a ding pawh ni sela, tumah kei chuan ka chhuah ngai lo ang a, Lydia hi tumah ka tihnat tir dawn lo, Chhandama chuan a ti a, ka pi chu nui deuh hakin, Awi awi awi, in hmangaih ber awm zia zang chuan maw? Nakinah i la hre dawn alawm, a nihna dinhmun hi. A nih phung zia zawng zawng hi i la hre vek dawn alawm. Chutah Chhandama chuan, E ka pi, chutiang lamah chuan engmah buaina ka nei lo ve. A nih phung leh a nih zia, a nihna dik tak te chu nangnin in sawi leh in puan ngai lovin engkim ka hre vek tawh alawm le. Ka lam kha chu sawi buai duh, sawi kual buai duh lo mai rawh u. In sawi leh sawi lovin keimah awmzia engmah nei lo e. Ni e Lydia hi ka hmangaih a, ka venghim tlat dawn. Lydia i tihna tumtu reng reng hi chu tu pawh ni rawh se. Kei hian ka hmachhawn zel ang. Chuan keimah hi min hmachhawn zel a ngai bawk ang. Tin Chhandama chuan URK chu rum zet chuan a melh a. URK chuan a ban chu phih thla deuh sawk a, ka pi chuan, Awle, tunah chuan nangni movie hmuhnawm loh zet mai. En reng tur hian e, ka mit tha hrui pawh hi ka ui zo zai ta e. Kan inchhung atang hian a rang thei ang berin kal tawh rawh ule. Ka pi chuan zu han ti a mawle. E, ka pi khatiang khan mawi tih dawn a, kan kal khawp ang. Kan chhuak tawh hnu min rawn ko kir leh a chuvang a rawn lut leh kan nih chu. I la theihnghilh hman em lo ang chu maw? Pi tar mah ni la, i hriatna te chu a la bo bik hleinem tiraw? Tin, helaia in inchhung a rawn kal tur mai ni lovin khu leh ram chen atanga Mizorama rawn chho tur hian lemchangin dawt i sawi kual vel a. Ka nu hnenah khatiang khan ngen lo ni lang chuan kan rawn chho malek tur hi a ni a. Mahse, min rawn koh, min rawn koh tlat leh min rawn beisei tlat avanga rawn chho mai mai kan ni, rawn chho mai mai a ka hmel hmu thei in ni tih hi i inhriat ngei pawh ka ring e, eng pawh ni rawh se. Tun hnu zelah chuan hetianga lemchan kual vel hi i lo sim tawh ngei ka beisei. Ni e, hman atang khan mi rinawm tak, mi dik tak hi in ni ang tih hi ka ring ngai lo reng a ni. Ka lo rin loh ang chiah chauhin I nihna zia dik tak chu tihian a lo lang chho ta zel a nih hi. Ka pi chuan rum zeta min en pah chuan, Zodinpui, zahna ther te pawh i nei na nge a? Khatiang te min han tawng khum ngam chu le, keini dik leh dik loh lam kha i buaipui a ngai lo. A rang thei ang berin kan inchhung atang khan chhuak nghal ro ka ti ni lawm ni? Ka pi chuan thinrim zet chuan a ti a, Ka pi, khawngaih takin i aw ki kha ti hniam hram hram teh, tun ang kum tawhah natna benvawn, natna tha lo tak i vei bawk si a. Khatianga thinrim lutuk a, i tawng tun tun mai chuan maw i nitna te kha zual phah ang a, i dam chhun chhung a rei lo lutuk palh ange. I hria em Bible khan mihring dam hun chhung chu kum 70 a ni a, chakna avangin 80 a tih kha. Bible in mihring dam hun chhung a tih pawh dam thleng loin mual i liam hlauh dah ange. Eng pawh ni sela tun bak hi chu kan inhmuh tawh hmel si lova, lo in enkawl tha ang a. Bible in mihring dam hun chhung a tih kum 70 tal dam thleng turin theihtawp i lo chhuah dawn nia, chuan i fapa hi lo enkawl tha bawk ang che. Chhandama chu ka kai a, pawn lam panin kan chhuak ta nghal a. Tichuan motor ah kan lut fel chiah chu Chhandama chuan a mak hle mai a, RK te nufa chu engtiang taka thuk inzawmna nge in lo neih tawh le? Ka hriat te a rem chuan inthlahrung deuh tak chuan an ti a. Ka ngawih deuh vang vang hnuah chuan nakinah remchangah ka la hrilh dawn che nia, tunah chuan la hrilh rih lovang che. Umm, tunah chuan engpawh ni se office lamah va kal leh phawt ila, hei office lamah min lo la nghak a, chutang chuan nang erawh chu in in lam panin min hawsan ang a, chuan helaiah chuan kulai enga inven tlat kha a ngai a tul lem lova, tia naktuk atangin office kei chuan pangngai takin ka kal mai dawn a, kar khat vel chu ka hre lo le, ka pa te nen kan han inbe ang a, kar khat vel chu helamah ka awm zui a ngai maithei a. Chutih chhung chu nang erawh chu hahdam takin in in lamah hi i lo hahchawl dawn nia. Chuan khu lama kan chhuk thlak leh dawn hunah chanchin kan inhrilh leh ang a. Chhandama chuan mak tih hmel deuh chuan min en a, Ngati nge inthlahrung suh? Chu chu keimah thu ni e. Ka nu leh ka pa te, i pi leh pu te khu lama mite zuk rawn buai a ngai lo. Nangmah chungchangah hi chuan keimah inthutlukna hi direct in ka siam pawp pawp thei. Chuvangin inthlahrun a ngai lo. A, zan lamah emaw chhun lamah pawh ni se, mamawhna che ka nei nih chuan ka rawn hrilh hreh dawn chuang lo che a. Chuan, khatiang a. Min lo ven him avang leh khatiang taka ka pi leh U RK te hmaah min hauh ngam avang khan ka lawm lutuk a, lemchan lamah pawh hian kal la, i lo turu viau dawn kha le. Chhandama chuan, Ngawi teh lemchan teh ang zawngah chuan lemchan hi ka thiam lo viau asin, kha thil kha tak tak ang chin asin ka lo feel kei chuan lem ka chang tih pawh ka lo inhre tawh hleinem le, bakah tak tak han ni chho ta se a nuam viau ang chu le ka tan pawh, tiin a nui deuh suk a. Kerawh chu ka ngawi zui ta. Ka pi leh URK chungchang chu ka ngaihtuah zui a, engtiang khatianga che ngam nge che thei nge an nih zawk le tih mawlh mai chu ka ngaihtuah a. Ka nu leh ka pa te hnenah an lo khawsak dan leh min bum dan zawng zawng te chu han hriat tir nghal mai chu ka chak a. Mahse, ka nu leh ka pa te hnenah thil tha ni lo thil tha lo ringawt mai, report a report pawh hi tha a ka hriat loh avangin ka ngawi zui ta. Engpawh nise nakinah report a la tul ta nih leh muangchangin ka thinrim lutuk te hi han reh sela. Ka la report dawn nia ka ti a, chhandamah erawh chuan mak a ti ngawt ang. Ni e, ka pi te nena kan inzawmna, kan inlaichenna engkim mai kha a hriat a chak ang. Mahse ni pawi tunah chuan thil zawng zawng hi a hriat a tul hrih lo, ka la ngawi rih ang. Tichuan rei lo te office kan thleng phei a, office atang chuan chhandama chuan an in lam pan turin min haw san ta. Tichuan office lam atangin hotel min book sak a, kerawh chu office ah staff min lo nghak tu ten hotel lamah min thlah in hotel lamah chuan ka cheng zui ta a. Mizoram lamah chuan office kan bang hma thin a, office kan bang hotel ka thleng a, zanriah te ka ei fel tih ah chuan ka nu ka zuk phone a. Ka nu chuan enge in boruak a tluang a tha zel maw? Engtinge i pi chu? Ah a lo tha e ka ti ringawt a, thil zawng zawng chu ka hrilh duh rih lo a ni. Zan ka mut dawn velah chuan thil tam tak ka ngaihtuah a, chhandam ringawt mai chu ka ngaihtuah. He mihring hi ka pa in ka security guard turin min lak sak hi. Nakinah chuan ka tan mi tha tak te pawh, mi hlu tak te pawh a la ni lo ang tih a sawi theih loh. A fel em em mai lehnghal a. Tin ka muthilh dawn thleng chuan chhandama chungchang ringawt mai chu ka ngaihtuah zui a. Chhandama chungchang ka ngaihtuah zui mek lai chuan ka rilruah Amawi a rawn lut thut mai. Chutia Amawia ka rilru a rawn lut thut mai chu Amawia chhungte ka ngaihtuah kai a, eng pawh ni sela, ka nunrawnna leh ka sualna avanga Amawia kha boral mah ni sela, ka thian tha tak a ni ve sin. Ka thian tha tak mai pawh, ka thian satliah mai pawh ni lovin ka tih ang khawp inlaichinna thuk kha keini pahnih khan kan lo nei ve hman si a, engati nge a chhungte hi ral zai ka rel ve lo ang le? Engtin mah min hre dawn chuang lo va, eng pawh ni sela, ka inchhirin Pathian hnenah ngaihdam te ka dil tawh a. Pathian pawhin min ngaihdam leh zual theih nana a chhungte hnenah hian ralna sum leh pai va pe ve ila tha ang tih te chu ka ngaihtuah ta mai mai a. An inchhung ngei a URK-a'n kut min thlak a tum te leh an nufa a min lo dawnsawn dan te, an lemchan dan zawng zawng te chu ka pa hnenah detail tak maiin a kipa kawiin zuk hrilh duh ni ilang chuan ka pa chuan URK chu kan office atang chuan a ban tir a ban tir a hnawl nghal duh hial mai thei a ni. Mahse engmah report ka tum lo va, a chhan chu han elsen a, han run lawih chhoh zel ka chak ve tlat tih hian lo awm ve zel rawh se. Chuvangin kei pawh Delhi lamah ka let thla leh mai lo ang a, he lamah hian office ka kal ve rih phawt dawn. Tichuan a tuk lamah chuan ka pa nen kan inbia a, ka pa hnenah chuan Pa, engkim a tha a min ngaihtuah su aw, chuan he lamah a kar khat vel tal chu office kan kal ve leh phawt ang e. Ka pa chuan E khai! Chutianga office kha lamah i kal zui pein an sun a tha lutuk alawm. Mahse hei i nu nen pawh kan lo sawi dun kan lo ngaih pawimawh em em chu. I nau chungchang kha ngaihven dan ngaihtuah la van tha awm ve. Ka lai office ah chuan i kal loh pawhin an kal thei a engkim an ti fel thei tho a. Chu ai chuan i nau lampang kha buaipui a van tha ve. Ka pa chuan a rawn ti a. Ngawi teh pa, ka nau hi buaipui hi kei pawn ka duh lutuk alawm ni e, ka nu nen pawh in ngai pawimawh tih ka hria a. Kei pawn ka ngai pawimawh lutuk. Mahse ka pa. Thil pakhat chu ngaihtuah chian ngai deuh mai chu ka nau hi ka nutei leh ka pate te hian a an hnawt chhuak tawp te anih loh chuan ka buaipui ngawt theih a ni lo. A chhan chu sum leh pain va tanpui dawn ta ila emaw, thawmhnaw te thil pek te va pe dawn ta ila emaw, khang kha ka nutei leh ka pate ten an lo hre ve vek dawn si a. Ka nutei leh ka pate lakah inthup tlat ka tum rih bawk si. Chuvangin tawngpawnga ka nau hi va ngaihsak theih ringawt pawh a ni lo va. Tin, an hnen atangin va hruai chhuah ngawt lah a theih bawk si lo. Eng pawh ni se harsatna leh mang ana neih chuan amah zawkin min rawn be pawp zel tho a. Pakhat tuna rih hi chuan la ngawih mai mai rih thain ka hria. Ka dinhmun ka la inbeng bel ve tawk lo bawk si nen. Ka pa chuan, A lehlamah chuan nia i nu nen hian kan sawi kan ngaihtuah em a kan lainat a. Nang pawhin i khawngaihin i lainat dawn tih kan lo hre bawk si nen. Kan lakah te hian a lo inthlahrung nge niang aw tih te hi kan ngaihtuah thin a. Pa. Ka inthlahrung lo, in lakah ka inthlahrung lo. Enga nge ka nu leh pa lakah ka inthlahrung ang? Ka nau chu ka ngaihtuah lutuk alawm. Ni e, nuam sa takin kan hnenah khawsa ve sela. Delhi lamah te lehkha te zir zawm thei se tih te chu kei pawn ka duh lutuk. Mahse engtin nge ka nutei leh ka pate hnen te tang hian chutiang a lak chhuah ngawt thei ni bawk si lo. Eng pawh ni se pa, han nghak rih phawt ila hun remchang tha zawk a rawn her chhuak mai ang ka pa hnenah chuan ka ti a. Ka pa chuan umm eng pawh ni rawh se. Ni e, Pathian remruatna han ngaichang zel ila a i nau pawh Pathian zarah Harsatna a lo tawk a nih chuan ah kan tan te pawh a tha zawk te pawh a ni mai thei a, a lo tawk lo nih leh a tan a tha zawk a ni mai a, engpawh ni se nia han ngaihchan thih te pawh chu lehlamah chuan nangmah fimkhur ngai bawk si nen a tha ve tho mai ka pa chuan a ti ve ta. Tichuan a tuk atang chuan office lamah chuan phurna leh phur lohna inzat reng chung chuan ka kal ve ta, lehlamah chuan ka phur vak lo, uarke a hmuh vel chu ka peih lo, chutih rualin amah elsenna tur Han rawn luih velna tur, a laka han intih lal velna tur remchang a inher chhuakah chuan lehlamah chuan a ngaihtheih ve tho mai bawk si. Tichuan, chaw ei kham lamah chuan URK pawh office lamah chuan a rawn kal ve ta ngei a. Tichuan office lamah ka awm ve takah chuan a rawn thlen hnu rei vak loah chuan ka room ah chuan ko lutin a tih tur chanpual a duty ni miah lo chu a tih turin kan lo hrilh a. Chutah URK chuan Lydia, heng hi ka hna chan pual a ni lo, ka duty pawh a ni lo va, heng ka buaipuina chhan tur ka hre lo ve, induh tawk deuh chuan a ti a. Ka thutna atang chuan ka ding chhuak nghal vat mai. Lalremkim, he office chhungah hian tunge ka nih chu i hria ni lawm ni? Chuan ka thusawi chu han hnial turin tunge maw i nih le? Ti rawh ka tih chu ti a, ti suh ka tih chu ti lo mai tur i ni lawm ni? A rang thei ang berin khang kha rawn ti fel la, chuan report ka hnenah rawn theh lut vat ang che. URK chuan, Lydia, hetiang zawng hian maw phuba kan inlak khum dawn a? Phuba phuba sawi kuai, sawi kual buai pawh ngai lova, i tih tur ka pek te chu a rang tak khan, a rang thei ang ber khan han ti zo la, report min rawn pe thuai mai rawh. Chuan, ka room i chhuahsan thei e. Phur lo zet chuan ka room chu URK chuan a chhuahsan ta. I lo thlir zel dawn nia i lakah hian eng eng nge ka sual hi ka chhuah dawn? Hmanah kha chuan i ke hnuaiah khan min dah thin a ni lawm ni? Ti duh dah tawp lo khan min ti duh dah a. Hmuhsit tawp lo khan min hmuhsit thin a. Vawinia chuan dinhmun tha ah kei dingin nang dinhmun chhia ah i ding ve ta a nih hi. Ka room kawngkhar door bell a rawn ri a, lo lut rawh ka lo tih chu coffee min rawn pe daw min rawn pe tur a lo ni a. E, lo kal rawh lo kal rawh dawhkanah hian rawn dah rawh. Chhandama'n min rawn phone a. Zotinpui, ah vawiin lamah office ah te rawn kal a ngai dawn nge ngai dawn lo? A ngai lo rawn kal a ngai lo, rawn kal a ngai nih chuan ka rawn phone mai dawn che nia. Awle, engpawh thil tih ṭut tur ṭul ka rawn tel ve ngai a awm nih phawt chuan a rang thei ang berin min rawn hriat tir mai dawn nia, marawh chu office leh kan in inkar hi a inhlat deuh hlek avangin hun a duh rei deuh rawh dawn a, chuvangin a tlema advance theih deuha min rawn hriat tir theih chuan ka tan pawh awlsam phah dawn a, a rawn ti a, lungngai suh kha lamah kha chuan. Inthlahrunna tur a awm lo. Aw, keima'n hriattir tur chu awm loh chuan ka rawn hriattir vat dawn che nia. Chu bak lo chu inah khan tikhan lo chawl mai mai la, tih tur tul te in lamah lo ti la. Marawh chu hmun hla deuhah chuan kalsawn chi lo a nia. I rawn kal te pawh a tul thut te pawh a awm mai thei a, chuvangin in atang pawh khan min lo ven thawt ve deuh erawh chu a ngai dawn a nia kan ti a. Chandama chu nui deuh hak hakin lungngai suh khatiang lampangah kha chuan in hla tak atang pawh hian ni sela ka lo veng reng dawn che lawm a ti a. Chhun thingpui in lo huna chhun thingpui kan in lai chuan staff pakhat chu ka room ah rawn kalin nangmah hmu turin hmeichhe pakhat a rawn kal a, thingpui ka in zawh ah hin rawn luh tir dawn nia, thingpui a in mek rei lo te chawlh lawk a ngai tiin lo hrilh lawk mai rawh u ka ti a, tichuan rei lo te ah chuan thingpui te kan in zo a, min rawn hmu tur an tih chu rawn luh tir turin kan ti a, ka rin loh leh beisei loh deuhin U Marina-i a lo ni a. Ka room a rawn lut chiah chu U Marinai chuan, Nangmah hi maw, nangmah hi maw Lydia i kha? Aw ni e, U Marina, ka lo ti vat a. U Marinai chuan, Lydia, i van danglam nasa tawh em em ve? A mak hle mai a. E, khai tunah chu ni lo ropui tawh hle mai. Thil hi a va han inher danglam nasa tak em? E, lo thu rawh, rawn thu rawh U Marina, enge i duh ve teh khiah a chutia kan office lam lamah te? U Marinai chuan, A. Thil duh lampang pawh a ni lo. Englo a nia, hmanah i rawn kal hmasak atang tawh khan hmuh che ka duh zia leh inbiak ka duh zia chu engkim i hriat vek tawh kha. Vawiin chu hei ti hian hun remchang a lo awm ve leh ta a, office ah i la awm ang nge awm lo vang aw, Delhi lamah i lo let tha leh tawh ngem tih ngaihtuah reng chungin ka rawn risk tawp a nih hi, i lo awm hlauh chu ka lawm hle mai tiin ka hma. Chair ah chuan an thu a, Marinai chuan, Lydia a pawi ka ti khawp mai. A, nimin lamah ka nute in lamah kan in lamah thil thleng mawi hnai lo tak mai a lo awm ni tur a ni a. Mahse hei ka nu in ngaihdam, khawngaih takin ngaihdam min rawn dil sak rawh a ti a. Tin, Lalremkima pawh mawi lo takin i chungah a lo che ni tur a nia. A pawi ka ti lutuk an pahnih aiawhin ngaihdam a hmasa in ka dil duh che. E, U Marina, a ngai reng reng lo ngaihdam in dil pawh ngai hleinem. Ni e, engemaw chang hi chuan a hringnganah hian buaina han thlen rap rap chang te hi awm lo thei lova, tunhma pawhin buaina thlen rap rap chang te chu a awm vek kha, nang pawn i hriat vek kha. U Marinai chuan, Ni e tiraw, Lydia, tu hringnun mah hi tluang tlam tak hian a kal par par thei bik lova, chutih rualin ni e khang, nunhlui zawng zawng te pawh kha a, nang pawn theihnghilh i duh ngeiin ka ring a. Mahse theihnghilh i duh rualin i thinlungah a nghetin a chiang tawlh tawlh zel mai dawn si a. Vawinia hian i duh loh i hriat duh loh tak tak tur a rawn sawipui tur che rawn kal ka ni ber a. Engpawh ni sela Lydia, ka nau hian Lalremkima hian a lo hmangaih tak zia che a lo duh tak zia che chu a amah pawhin a lantir tawhin ka Delhi lamah te pawh a rawn um thla zui hial tawh che a, engkim i hre vek a. Lydia, keimah hian i khawngaihna ka rawn ngensak duh che a ni. Hetiang a nih chuan ka nau hi nangmah vang hian a a thei mai ang ka ring. Ka nu leh a dinhmun zawng zawng i va hmuhin i va hre vek tawh a. E, U Marina, chutiang lampang chu khawngaih takin sawi dun lo hram ang, khatiang lampang kha chu ka sawi peih lo, sawi nan hun ka nei lo. A chhan chu hei hnathawh tur tam tak ka nei a, thil sawt sawhlawtna tur engmah awm lo ang chi kha chu ka sawi buai peih tawh lo a nia, U Marinai chuan Lydia khawngaih in hrethiam hram teh. Kan in atanga i chhuah tak hnuah khan e, kan nufa ho khan kan ngaihtuah lutuk che a, kan rilru a buai a, keipawh ka rilru a buai lutuk. Bakah in chungchang khatiang khan ka nu leh Lalremkima te khan min lo hrilh duh ve bawk si lo va, kan han hriat chhuah hnuah kha chuan e ka thinrim lutuk hian ka nau pawh patling tlangval lianpui tawh mah ni sela a hmaiah ka ben sak hial alawm, khawngaih takin hrethiam la, Lydia a nih leh. Kha i naupai kha engtin nge ni ta zel le? U Marinai chu chiang tak mai chuan ka en a, U Marina, ka sawi tawh a ni lawm ni? Hun liam tawh hnu kha chu sawi ka duh tawh lo ka ti a ni lawm ni? Chuan naute chungchang kha, nang pawh ni la, i nu pawh ni se la, U RK pawh ni se la, tuman min zawt tawh suh u. Naute chungchang kha chu ka sawipui dawn chuang lo che u. Ni e, hun liam tawh avangin in inchhir tih ka hria a. Ka pi pawn ngaihdam min dil tawh a, URK pawn ngaihdam min dil tawh a, ka inngaidam fel vek tawh. Chuvangin sawi thar leh sawi thar leh pawh hi a tulna ka hre lo. Nang pawh tunah chuan pasal i nei tawh a, i pasal nen hlim taka awm dun turin ka duh cheu a. Kei pawh pasal chhiar tha te pawh ni e, Pathianin min la pe ve ngei ang. Chuvangin ka hringnun hun liam tawh chu theihnghilh a. Hma lam pana kal zel ka duh. Tihian Pathianin nu leh pa tha tak min pe bawk a, chuvang tunah chuan ka dinhmunah hian ka lungawi tawh khawp mai. Khang harsatna ka lo tawn zawng zawng te kha ka tun dinhmun ka thlen theihna tur atana Pathianin ka kawng tura a lo ruahman a ni a. I hria em u Marina? Bible-ah khan engtin nge inziah kha? Thil phun phawi hun a awm a, lungpai darh hun a awm tih te, engkim tan hun ruat a awm tih kha a awm kha, lungngaih hun a awm a, ṭah hun a awm a, hlim hun a awm a, nuih hun a awm a tih zawng zawng te lo inziah vek kha. Ni e, khang hun kha chu e, ka harsat hun ka mang an hun a ni ve mai. Mahse tunah hi chuan ka nawmsak hun a lo her chhuak ve ta te pawh ni mahna. Mi zawng zawng aiin in nufa ho hi ka tun dinhmun hi chuan a surprise cheu tih hi hei rual a ni lova ka hria alawm. Mahse maw U Marina, kan khawvel hi a vir reng ang hian mihring nunphung leh dinhmun pawh hi a inher danglamin a vir kual ve reng thin a. Mi hausa te hian hausa reng bik lova, mi nuamsa tak te hian nuamsa reng bik lova, mi hnuai hnung tak te pawh hi kan hnuai hnung reng bik hleinem. Zangkhua in bungbut hun a nei thin a, khuanu remruat hi te hian a tah tawl te te hian a rawn thleng ve leh mai thin. Engpawh ni sela. Khatiang lampang URK nena kan inkar tih vel ang kha chu khawngaih takin sawi nan hun ka nei lo a, min ngaihsak la. Tin nangmah phei hi chu huatna che ka nei miah lo, ka chunga i felna te i thatna te kha ka theihnghilh lo va, tin vawiin ni thlangin rilru tha tak i lo la nei reng hi ka lawm khawp mai, ka zah khawp mai che. Mahse, ni e ka pi pawhin ngaihdam min dil tawh, URK pawhin ngaihdam min dil tawh, khatah khan tawp tawh se tih hi kei chuan ka duhthusam a ni. U Marinai chuan, Anih leh Lydia, Amawia boral thu te kha i lo hre ve em? Kha, Delhi-a Amawia kha a hotel pakhatah a ruang chhar a ni a, tunah chuan Amawia pawh kan lo thlah liam vang vang tawh a, Amawia nena inchungchangah te khan kan lo thinrim em em thin a, aw khang hun lai te khan aw, Amawia nena in inkar te kha lo hriat thiam sak che u in lo pawm sak mai mai ta che u ila, kan nau Amawia pawh khatiang vanduaina kha a tawk lo tur a nia tih thleng te hian ka ngaihtuah thin asin. Chutia U Marina-in Amawia chungchang a rawn sawi chhuak thut mai chu a mi den dan a danglam leh ta khawp mai. Ka chair atang chuan ka tho va, ka room tukverh kiangah chuan va dingin pawn lam chu kan thlir vang vang a, Ni e tiraw U Marina, a pawi ka ti khawp mai a Amawia thihna avang khan. Ni e keipawh khan ka lo hre ve ngei a, hrehawm ka ti viau a sin, U Marinai chuan. Engtin nge i lo hriat theih Lydia? Khaw lamah Mizo welfare atangin a mi? Aw ni e, ka ti ve mai a. Chutah U Marinai chu rawn ding chhuakin, Lydia, a mawi kha i hmangaih tiraw? tiin ka darah chuan a rawn dawm a. Ka hre lo, U Marina, a aw a mawia chungchang pawh sawi ka duh tawh lo. Hun liam tawh hnu a ni a, khawngaih takin theihnghilh tawh ang u. Sawi thar leh sawi thar leh kha ka duh lo. U Marinai chuan, Lydia, ka hrethiam lutuk che. Ni e, i tan chuan hriat pawh a nuam lo ang a, sawi thar leh pawh a nuam lo khawp ang. Amawia thihna chungchangah pawh hian keini nufa ho hian mawhphurhna engmaw chunah chuan kan nei ve hial te hian ka hria. A chhan chu ka tiang khan i inkarah khan buaina kha siam lo ta ni ilang chuan Amawia chungah hian ka sawi tawh ang khan tiang te pawh hi a thleng lo mai thei asin mawle. Ti thleng te pawhin ka ngaihtuah thin a, ka zan mut hmunah te hian ka ngaihtuah vak vak thin. Mahse maw Lydia, tunah chuan hei, mi thil ti thei tak chhungkua ah i lo tel ve ta a, tunah chuan nang pawh khut atang khan khitah i lo ni chho tawh bawk a, tin Delhi lamah te i lo awm ta bawk si nen, khawngaih takin min pui la ka duh a ni. Amawia thihna chungchangah hian a chhui vak ngeina kan tanah chuan helaiah Mizoram lamah kan awm bawk si a, a harsa em em a, nang chu ka laiah Delhi hmun lamah te i awm si a, khawngaih takin min lo tanpui a, min lo support ve theih chuan Kan tan pawh han chhuih chhuah dan te pawh awlsam deuh mahna tih te ka lo ngaihtuah a, chung chungchang te pawh chu ni e hmaichhanah hian sawipui che ka duh vang a, tianga tlawm leh zah pawh dawn lo va, i office zahawm takah in office zahawm takah rawn leng lut ve mai hi ka ni a. Inta che hei, ka pumah pawh naute ka pai ve lang tawh a, nau ka neih hunah chuan ka rawn hrilh ngei ngei ang che khawi hmunah pawh awm la, naute lawm tura i rawn kal ngei ka lo beisei dawn a nia, Umarinai chuan a ti a. E, tehreng mai Umarina. Pathian zarah dam tein nau i hring anga lawmpui tur che in ka rawn kal ngei ngei ang. Tin, ni e, Amawia chungchang pawh a ka thei ang angin ka lo support dawn cheu nia. Chanchin ka lo hria anih chuan a rang thei ang berin i hnenah ka rawn hrilh dawn che nia. Chuan i number pawh kha kan lo save ve nghal ang e. Tin, Umrinai number a hma min rawn call tawhna Truecaller ka hman avanga a hming awm kiau chu Kan save sak ta bawk a. Tichuan U Marinai chuan, Ka lawm lutuk Lydia, theihtawp min lo chhuahpui anga, a, nangmah mai piah lamah in staff dangte khawlawm ami te pawh leh i pa te pawh engkimah min lo tanpui a, min lo support zel turin a, min lo sawipui ve dawn nia, U Marinai chuan a ti a. Tichuan ka room atang chuan U Marinai chu a chhuak ta. U Marinai chhuak chiah chu ka ngaihtuahna avan kal ding nasa tak em? Aw, nichin mai a, i hma a ding i kiang a ding kha, kha in unaupa in nau duh tak nunna laksak tu kha ka ni tih hi in hre der si lo va, heng hi han hre ta ula, ka chungah hian engtin tak nangni chhungkaw nangni nufa ho leh nangni chhungkaw ho hi thinrim ang che u maw? U Marina. Uangmawia chungchangah kha chuan khawngaih takin min ngaidam hram ang che. Ni e, ka pi pawhin ngaihdam min dil a, ka chung an lo sual tawh na avangin URK pawhin ngaihdam min dil a, kei pawn ka ngaidam tawh. Mahse Uangmawia chungchangah kha chuan nang leh inchhungkua zawng zawng te hi ngaihdam dil cheuh hi kei hian ka va han ba nasa tak em. Mahse, thu dik hi lo hre chhuak ta ula, ṭhingṭhi mai pawh ni loin bawk khawpin in hmaah hian a mal te te pawhin ngaihdam dil ta che ula, nangni chhungkaw hian min ngaidam thei angem? U Amawi khawngaih takin min ngaidam ang che tiin ka phun zui leh sap a, ka mittui rawn hnam ṭiam ṭiam chu hrufai sawk sawkin ka ṭhutna chair lampang chu ka pan ve leh ta. Tichuan tlaiah office kan bang a, office ban dawn a, ṭi deuh deuh ka URK a ka room ah rawn lut a. Report lo buaipui tura ka tih report min rawn pe. Naktuk lamah pawh tih tur dang a awm leh dawn a nia aw. Khal deuh tak maia ka lo ti leh chu URK'n ei lo zeta min ner khum deuh sak chu ka mitthla chuan kan office atanga ka hotel lam ka pan mek lai chuan a lo lang a, i lo thlir zel dawn nia helai hmunah hian kar khat awm turin kan inbuatsaih a, kar khat a rei pawh ka awm duh maithei a ni. A chhan chu nangmah laka hetiang a an intihsang chhuan a. A ni tih tua vawn vel hi ka chak a nuam ka ti dawn riau mai tiin za vak lo chung chuan kan nui lui vel a. Tichuan hotel ka thleng a, kan hotel hnuai lamah hian restaurant a awm nghal avangin hotel hnuai lamah chuan tlai zanriah ei turin ka inthlak fel a, ka inbual fel zawh hnuah chuan ka chhuk thla a. Zanriah ka ei lai te chuan U Marina-in Amawia thihna chungchangah. Min lo pui la, min lo chhuipui, min lo ngaihvenpui teh a tih te chu ka ngaihtuah chhuak leh a. Amah ral tura ina va kal ka lo duh a, ka lo ngaihtuah sa tawh te pawh chu min intithlahrung leh zo vek tawh mai. Kei hi ka fimkhur viau a ngai dawn a ni. Keimah hi ka ni tih an hriat chhuah vaih chuan a pawi dawn lutuk si a. Tichuan zanriah ka ei kham a, ka room lamah chuan ka chho leh ta nghal a. Ka room ka thlen chhoh hnuah chuan ka phone te kan khawih vel a, hmana ka nau te nena kan thlalak te, thlalak hlui eng eng chu kan enkual vel a. Eng pawh nise ka nau hi ka nu leh ka pa te la inngaihven turin min duh em em mai bawk si a, va ngaihven dan va hmuh ruk dan hi ka zawng mai dawn a mawni le tih chu ka rilruah chuan lo lut thut mai. Eng pawh nise a thianpa min rawn phone tu hi kan be ang a, naktukah amaw tuk leh lamah amaw va phei tum ila ka nau chu a rukin va hmuh tum ila a tha ang ka ti ta. Tichuan min rawn biakna thin number a thianpa number ah chuan kan phone a. A thianpa chuan ka phone chu lo pick up vat a, Rindika ka hmuh duh thu chu ka han sawi a, tichuan a thianpa chuan, E anih chuan inah ka va kal dawn ami niang? Ngawi teh inah i va kal tawp mai chuan a tha lo ang em? Nge leng turin i va sawm chhuak dawn em mi niang? A thianpa chuan, A tih dan a awm mai ang, engpawh nise kan va kal phawt ang a, nakinah min lo ngai chang la, rang thei ang bera rawn call che kan lo tum dawn nia, a ti a tichuan phone kan dah ta. Darkar chanve hnu velah chuan Ka nau thianpa phone atang chuan min rawn phone a, tichuan phone ka lo pick up vat a ka nau ngei mai chu. Tichuan ka nau Rindika hnenah chuan, Buia hei tunah hian Aizawlah Mizoramah ka rawn haw chho a, engtin nge inhmuh theih dan a awm angem aw ka ti deuh a. Ka nau chuan, Ehe Aulidia, inhmuh theih dan awm se chuan hmuh che chu ka chak lutuk asin, mahse engtin nge niang, kan khuaah i rawn kal chuan ka nutei leh ka pate ten an hre dawn si a. A, an hriat loh dan kan ngaihtuah dawn nia. Eng pawh nise naktukah kan inhmu thei angem? Ka nau chuan, A, naktuk chu a rem ngawt ang chu, school kan chawl a. Mahse school in chawlh chuan ka nute in tih tur eng eng emaw te a tih a tuksak leh teuh awm si che a. Vawkchaw zawn leh ngei ngei a ngai dawn a. Vawkchaw kan zawn pahin a inhmuh thei ang. Mahse khawhmawr lamah ni thei sela, eng pawh nise kan fimkhur viau a ngai dawn a nih chu. Ani chuan naktukah khuaah ka rawn kal anga. I thianpa nen hemi phone ah hian inbiak leh dan kan ngaihtuah dawn nia aw. Ka nau chuan, Aw Lydia, hun rei tak hnuah kan inhmu leh thei tur chu ka van lawm tak em. Ka nau chu hnu ka ulh hial mai, ka hrethiam lutuk. Bawiha, ka hrethiam che. Kei pawn ka hmu chak lutuk che lawm. Mahse inti pachang la, naktukah pawh hun rei tak inhmuhna hun kan nei thei lo mai thei a. Kan fimkhur viau a ngai dawn a, engpawh ni se, Pathianin hun tha min pe ngei tur a ngai ang. Tichuan a tuka ka nau hmuh tum chuan chumi zan chuan tui takin ka muhil a, ka mumang lamah te ka nau chu ka lo mang phan a, ka mumang lamah lah chuan ka nau chuan kan lo inhmu a, ka nuteiin nangmah vangin min sawi hrep a lo ti a, a mak ka ti lutuk a, mahse zing ka tho chu a mumang mai mai alawm tiin engah mah ka ngai zui duh ta lem lo va. Tichuan, ka nutei te khuaah kan kal dawn avangin chhandama pawh ka hrilh a, ka hruai ngei ngei a ngai si a. Tichuan motor hei ar tur staff lampang te min buaipui sak turin kan ti a. Tichuan, tichuan staff ho te chuan car rent tur min han biak sakin tichuan driver nen chuan kan khawhlui lampang chu tukthuan eikhamah kan pan ta. Rei fe kan tlan hnuah chuan ka nau thianpa chu keiman kan phone a, tichuan dar 12 velah kan inhmuh theih tur thu ka nau thianpa chuan sawiin dar 12 velah ka ni pawh chuan khua kan thleng tawk vel dawn a, ka nau nen kan inhmu tur chu ka phur khawp mai. Chhandama pawh a chhungte, a u leh naute an dam that thu te, An chhungkua chanchin te eng engmaw chu min han hrilh a, ka khawngaih reuh khawp mai. Keimah mimal tak pawhin chhandam hei chu han ranpui te pawh ka chak viau a, mahse chutiangin sum leh pai chuang a liam. Ka la nei ngah lutuk bik bawk si lo. Engpawh nise lungngai lo phawt la, ka nu leh pa te thu hi han awiin, a, keipawh ka thu te min han awih sak phawt la, takin e tan hamthatna eng engmaw te pawh a la awm thei tur a ngai ang. Lungngai lo phawt la, hei Krismas te kan thleng dawn hnai a, a, i chhungte, i unaute, Christmas bazar na tur te pawh a extra in pek dan a awm mai ang, lungngai lo phawt la tiin kei pawh chuan kan hnem ve a. Tichuan dar 12 velah chuan kan khaw daiah ka naute nena kan inhmuhna tur hmun chu kan thleng ta. Kan lo nghak deuh vang vang a, nakinah chuan ka nau leh thianpa chu an rawn lang ta hlawl mai. Ralkhat hla tak atanga ka nau ka hmuh chu ka insum zo lo, ka mittui ka biangah chuan dan rawh zawh dan zawh rual loin a rawn luang a. Mahse ka nau chu a lo dawng ngauh tawh mai. A kum naupang ang phu lovin ka nau chu a lian tawh viau mai a, mahse tunah chuan kan dinhmun a lo inthlau ta lutuk bawk si nen. Kan hmel kan vun rawng engkim mai a inang lo ta lutuk chuan ka rilru a tina zawk hial a, mahse hriatthiam loh thei a ni si lo. Tichuan rawn thleng hnai zelin ka nau nen kan han inhmu chiah chu ka nau chu ka kuah ka pawm vawng vawng a, ka tap nghal zawih zawih mai. Ka nau pawh mipa mahni se insum thei bik lo a, ani pawh a mittui a parawl ve kiang a. Tichuan midangte pawn lamah kan awm tir a, motor chhungah chuan ka nau nen chuan kan inbe ta. Ka nau chuan ka nutei leh ka pate te chungchang te, ka nutei te fate an chanchin te eng emaw chu an sawi a. Mahse thil zawng zawng a nihna dik tak a sawi duh loin zep then tam tak a nei a ni tih chu ka hre mai. Mahse thil zawng zawng sawi tir chu kei pawhin ka tum lem lo. A chhan chu ka tanah thil hriat nuam a ni bik tlat lo a ni. Ka nau bulah chuan Bawiha eng pawh ni sela, lungngai lo la, Ka nutei leh ka pate te thu lo awih phawt la, Delhi lamah i rawn kal ve na tur. Ka kianga i awm theih dan tur hi kei chuan ka zawng char char a, chu chu ka thupui ber a ni a. Tunah pawh hian ka duh chuan ka hruai thei che, mahse hruai ringawt ta che ila. Ka nutei leh ka pate te tan chuan i bo a ni dawn a, chuvangin an phalna lak lah ka tan thil theih a ni bawk si lo. Eng pawh ni sela, nakinah i lo puitling zel ang a, ka nutei leh ka pate te hnen atanga Chhuah theihna hun remchang te pawh nangmah tan la inher chhuak zawk mahna, chung chu i lo nghah hram hram a ngai. Ka nau chuan, Aw Lydia, lungngai miah suh, ka lo nghak tang tang ang. Ni e, tunah hian ka nutei leh ka pate te hi ka tan chuan han chhuahsan ngawt thei a ni bik si lo a, ka chhuahsan a nih vaih chuan nangmah ang chiah khan misual a nia, kan hnenah pawh awm peih lo ila tlan bo tih khan mi bulah khatiang khan min sawi leh dan tur a nia. Bakah tunah chuan a hrehawm lutuk bik tawh hleinem. Bakah hei ka lian ve tawh a min en la, ka chak ve tawh lo. Ka nutei pawhin tunah chuan a hma ang khan min ti duh dah vak vak ngam tawh bik lo a nia. Bakah ti hian vawk la enkawltu ber ka ni a, vawk chaw te keimah zawn vek ka ni a, inchungah pawh ka tangkai ve tawh lo. Insuk te, tui chawi te, thingput te, thing eh te, engkim ka ti a, eirawngbawl zawng zawng nen. Chu ka nau thusawi chuan min van ti lungchhe tak em? Bawiha chung zawng zawng chu nangmah in i ti vek a maw? A, keimah vek bik chuan ni lo ve. Ka nutei pawn tih chin te chu nei ve tho a. Mahse tam zawk chu keiman ka ti a ni. Anih chuan chu lehkha pawh i va zir tha thei awm lo ve. A, zir tha thei e. Lehkha zir chu ka ngaih pawimawh ber alawm. Nangmah lehkha zir tha turin min fuih nasa bawk a. Aulidia lungngai suh. Lehkha chu Pathian zarah ka zir tha lutuk. Chuan result tha tak ka nei zel dawn alawm. Lo lungngai mah ta che. Ka puitlin tak tak hunah chuan keimah nangmah hi ka buaipuiin ka chawm let ang che ka tih kha. A nih loh Lydia, min han hrilh teh. Tuna Delia i chhungte chu, ka nu leh ka pa te i tihna chu, ama Aizawl ami te ang khan i chungah an sual lo tiraw? Sual lo ve Bawiha, tuna mi chuan sual lo ka tih tawh kha. Naupang te mah ni se ka nau hian Aizawla ka chhungte chungchang ka lo hrilh kher kher kha a pawi ka ti lutuk. A chhan chu a hre reng a, tian a kha tawk hian min zawt ve leh khauh mai thin bawk si a. Engtin nge ni ang, pawisa pek che ka duh a, pawisa pe ta che ila ka nutei hnenah i pek chuan khawi ami nge a ti ngei dawn si a. A rukin kawl ta la, ka nutei leh ka pate ten an man chhuah sak thei che ngem? An man chhuah loh turin tha deuhin ka lo dah dawn nia, mahse ka hman khan an hre zel dawn sia. Chu chu lawm bawiha i fimkhur viau a ngai dawn a nia aw, thil ei tur te, thawmhnaw te pawh ni se, lei an hriat tur kha chuan engmah thawmhnaw lam phei chu lei a ngai lo. Ei tur i ei chak zawng kha a rukin i lei thin ang a, a ruka i ei mai thin a ngai dawn a ni. A nih loh chuan khawi ami nge tu pek che nge an ti ang a, i tanah buaina a ni mai mai dawn a nia, tiin ka nau hnenah chuan a invenna tur atana Cheng sing hnih ka pe a, ka nau chuan a ni leh Aurelia, nakinah Delhi ah rawn kal ve thei dawn ta ila, rawn kal ve duh ta ila. Engtin nge ni an kal man zawng zawng te? Ka lampang kha chu keiman ka rawn buaipui vek dawn che alawm lungngai mah ta che. Rawn hruai ngai anih pawhin Mizoram lamah ka rawn chho mai ang. Engpawh ni se i puitlin ve deuh phawt a ngai. Kan nghah ve leh deuh rih lawk a ngai dawn a ni. Tichuan ka nau hnenah pawisa te kan pek fel hnuah chuan han awm dun reng a, han inkawm reng pawh a chak awm. Mahse, kumkhua atana kan la awm dun thei dawn si lo va. Tin, a chanchin a sawiin, Ka khawngaihin ka lung a chhe zel mai bawk si. Pawh ni se, inthen tawh mai ang. I thianpa nen chuan min kalsan tawh mai rawh u, tiin thingpui dawra an chawlhna tur cheng singhnih ka pek bakah cheng zanga ka pe a. Hei hian thingpui dawra i thianpa nen hian induh tawkin thil in ei ang a, e chuan kha I thianpa top up thunna tur hei teh hian i thianpa a phone recharge nan tiin cheng za thum chu thianpa chu hran pahin kan pe ve bawk a, tichuan ka naute thian dun nen chuan kan inthen ta. Aw theih ni se thawmhnaw mawi tak tak a ka nau chu han tuam hlawm ka va han chak tak em. Mawi taka thuam mawi thuam thei turin tunah chuan ka dinhmun in a zir ve tawh a, sum leh pai te pawh ka nei ve tawh sin mawle. Mahse tawng pawngin ka nau chu thawmhnaw mawi tak tak leh silhfen tha leh man to tak tak. Ka tihsak ngawt thei bik si lo. Ka nute leh ka pate lakah ka inthup rih halh a ngai bawk si. Ka nute, lo ngai reng ang che. Engtik ni ah emaw chuan i hmaah hian ka rawn inlan hun a thleng ngei ang a. Chutih hunah chuan aw, mak i va han ti dawn tak em? Mahse ka hre lo le. Chutih hunah chuan nangmah ngaidam che chungin ka rawn inlan dawn nge? I chungah phuba la let ve turin. Kan Pathian hian phuba chu kei lak, keimah lak tur a ni. Phuba reng reng la suh u, a ti nain. Mihring ve tho ka ni si a. Mahse, Amawia chunga phuba ka lak ang em kha chuan i chungah chuan ka la ve dawn lo a. Ka nute, kha kha chu ka thil tih sual a ni a. Engpawh ni se engtin emaw tal hi chuan nangmah chungah pawh hian ka chet ve te pawh a ngai mai thei. Engpawh ni rawh se, Pathian thu thu ni rawh se. Tih a rilru a ka nutei phun khum mawlh mawlh chung chuan ka naute chu an kal liam tur thleng chuan ka thlir a. An kal liam dawnah chuan rawn hawi let in. Ka nau chuan min rawn bai bai a, ka van lei nat tak em? Ka mittui a dir zung zung mai. Tichuan, an thlir liam theih thleng chu ka naute chu kan thlir liam a, an lan theih tawh loh thleng an liam tak hnuah chuan ka ni pawh let zai kan rel ve leh ta. Kan haw kawngah chuan Chhandama chuan ka darah min kuahin, Tuar thiam hram hram rawh, intipachang hram hram rawh, i dinhmun hi a hrehawm dawn emai. Ka hriat thiam pui khawp mai che, mahse tunah chuan i kiangah ka awm alawm, lungngai mah ta che, tiin min hnem mawlh mawlh a. Ka kin deuhah chuan ka inngaihtuah nasa lutuk te, ka mittui tla nasa lutuk te nge ni ka hre lo. Motor tlan nghawr velah chuan mut chhuakin min rawn zem a, ka lo mu thlu ta ringawt mai. Ka harh leh meuh chuan thui tak kan lo tlan tawh a, chhandam a darah chuan ka lo bei a, ani lah chuan a kutin min lo chelh ran mai. He mihring han fel dan em em hi chu aw, Chhandam ka lo ngheng ngar ngar che ni maw? Chhandama chuan, A pawi lo, a pawi lo, tikhan muhil mai mai rawh, muthlu leh rawh, muhil leh rawh, i chau a nih kha, i ngaihtuahna i hmang nasa lutuk a i chau a nih kha. Ni e Chhandam, i sawi dik chiah ka ngaihtuahna hi e, hman nasat loh pawh tum ila hman loh theih pawh hi ni lo. Mahse, ngawi rawh, a i pang te pawh i taksa te pawh ka delh kham zo ang, ka intiharh ve tawh ang e. Tiin motor darthlalang kawngkhar te chu kan hawng a, kei pawh chu intihharh ka tum ve ta. Ka thlenna hotel lamah min rawp turin driver hnenah ka hrilh a, office lam pawh ka tlawh peih tawh lo. Vawiin chu inah hotel ah mu chawl mai mai teh ang ka ti a, chhandamah erawh chuan in lamah ka haw tir ve leh ta. Hotel ah keimah chauhin ka awm a, ka taksa ka pang vel a kham ṭhem ṭhum mai. Hotel manager hnenah chuan body massage ti thei min kosak tur an awm em tiin kan zawt a. Hotel manager chuan, Umm, ka lo buaipui sak dawn che nia, koh tur kan lo zawng ange, a ti ve mai a. Rei lo teah chuan hmeichhe pakhat min rawn koh sak a, tichuan hmeichhe pakhat chuan, Ka taksa kham ṭhem ṭhum lutuk te chu oil in min han zut a, min han massage vel a, ka hahdam phah khawp mai. Min massage zawh chuan mut chhuakin min zem nasa lutuk, ka insum thei ngang lo a, min kalsan tak hnuah chuan ka muhil zui ta bawrh bawrh a. Rei fe ka muthilh hnuah Ka mawngah chuan ka nau Chhandama bawk chu ka lo hmu zui leh a. Chutah ka nau Chhandama chuan, Au Lydia, min chhan rawh. Au Lydia, khawngaih takin min chhan rawh. Au Lydia, i tanpui ka ngai min chhan rawh tih hian a lo au lawm lawm a, a au ri chiah ka lo hre thei a, amah ka lo hmu thei bawk si lo. Chu ka mumang avang chuan ka muhil tui em em lai chu ka harh leh ta hlawl mai. Ka mumang chu ka ngaihtuah zui a, enge thil a awmzia ni ang, ka ngaih a tha thei lo. Ka nau chungah hian thil engmaw tak a thleng a mi niang le? Khang a pawisa kha ka nutei hian a lo hmu a mi niang tih thleng te chuan ka ngaihtuah a. A thianpa chu han biak leh han phone leh nghal mai ka duh a, ka ti nge maw ni le aw kei pawh khan ka nau kha a rukin phone ka lo neih tir mai loh le? Switch off in dah tlat la dah tha la thuk rul a, lo ti mai la tha tur a nia a van pawi tak aw ka van aa tak em? Ka ti zui vawng vawng a, engpawh ni sela min rawn biak leh hunah Phone a rukin ka lo lei sak ang che nga, ka rawn pe leh ang che Delia ka chuk hma ngeiin ka rawn pe ang che ti ila, thuk ru tlat sela switch off sela, min biak duh hunah chiah la chhuak sela, a rukin min rawn ber thin se tha ang, ka ka ti tler ti rilru ta. Mahse chumi ka ngaihtuah chhuah rual chuan phone nei ta sela a zirlai ten a te a tih buai phah ang a, a zirlai lamah te tih chhiat phah ang a, a zirlai a tih that loh a tih chhiat phei chuan Ka nute leh ka patea a chungah an sual leh phah ang a, an hauh leh vak vak phah te a ni leh awm si a, tih te pawh chu ka ngaihtuahna ah chuan a lo lut a. A eng pawh ni sela tunah chuan phone chu lei sak rih lo phawt ang, kum a la naupang bawk si a, a zirlai tih chhiat phah palh ange, inchhungah tih tur nuteiin a tuk sak nasa thin si a, chung zawng zawng nen phone khawih nen lehkha zir that theih loh chuan a pawi dawn em mai tiin phone lei sak leh loh chu ka thuthlukna a ni leh ta. Tlaiah UR Ken min rawn phone a, hei vawiin chu office ah i rawn kal mang si lo a, ti tur min tuk ho pawh kha ka ti fel leh vek tawh a nia. E, a that chu, report kha Pu hnenah khan i lo theh lut dawn nia. Naktukah ka rawn kal dawn a, chutih hunah chuan pu nen kan check dun dawn nia, ka ti a. U Harke chuan, Ngatinge Lydia vawiin office i rawn kal lo va, i nuam sam lo ami? Ka nawmsam leh ka nawmsam loh chu nanga ngaihtuah buai a ngai lo. Ka duh hunah chuan ka rawn kal mai ang. Office a rawn kal a, i hmel rawn hmuh reng pawh kha ka ningin ka kham ve a, U Harke chuan, Lydia, khawngaih takin. U Marina-in, Ngaihdam, ka ai awina rawn dil tawh che kha, ka chunga i la thinrim zui zel dawn tihna ami? Ka nui hak mai. I ai aw ai uin ngaihdam min rawn dil avang khan awlsam te in kei chuan ka lo ngaidam dawn che tihna ami a? I chet dan leh in inchhunga i nu nena in chet dan zawng zawng kha e, ka mitthla hian a cham reng a, ka suangtuahna mitthla atang te hian an bo thei hleinem. Chhandama kha rawn hruai tel ve lo ta ni ilang chuan kut kha min thlak hrep duh dawn kha a ni a ti rawh. I nunrawnna, i suahsualna kha i sim vek tawhin nun dan thar i nung tawh maw? ka lo ti a. Mahse URK, Mana Lalremkima tho kha i lo la nei. Ni a tiraw mihring hi chuan kan nunhlui he kan pianpui kan tisa mizia hi chu kan thlah mai mai thei lo a ni e. Tunah hi chuan e, ka sawi tawh kha. Eng ang pawhin ka insiang damlam, ka insiam danglam tiin ka nun ka thlak vek tawh e, nun thar ka nei tawh e ti mah la e, i nihna zia dik tak kha i la pai reng dawn tih hi ka hria a ni. Rul inlip ang chauh i hria em? Pangang te hi chu buh chi umah changin pheng phelep mawi takah te an inlip a, an thlawk chhuak thin a ni a, mi thar niin an nihna hlui zawng zawng kha an kalsan thin. Mahse nang ang mihring hi chu e, Rul inlip ang chauh. Vun kawr pawn lawi chiah inlip. Mahse rul zia, rul nihna dik tak kha la nihpui, la nihchhuahpui zelin khatiang chiah kha nangmah hi chu i ni e. Chuvangin engtikah mah nang hi chu ka ring leh tawh ngai lovang che, i hria em? Engtinge ka pa khan helai office a thawk tur khan lo lak ve theih mai che tih te hi ka ngaihtuah thin asin. I nihna zia dik tak, i rinawm loh zia, i thinlung chhung khak zia te hi hre ta seng chuan Ka pa ang, Nampui, mi rinawm leh dikna duh lutuk hian engti kawng mahin he office a thawk tur hian a la lo tawp tur che hi a nia. Mahse lehlamah chuan nang zawng, rulpui tar fing an sawi ang, chinghne beram vun sin an sawi ang mai, laiking lehlama awr duma lehlama awr sen thin an sawi ang mai kha i ni a. I nungchang mizia zawng zawng te hi i duh hunah chuan i thlak thiam em em mai bawk si a, a awm ve tho ve. ORK chuan, Lydia, ni e kei min ring tur leh kei min duh a kei min hmangaih tur hian kei a tih luih theih che i ni lo va, mahse nakinah chuan nang pawh i rilru leh ngaihtuahna te pawh hi tih danglamin a la awm ve khawp ang. Ka nui leh hak mai. A engti kawng zawng chuan maw tih danglamin a awm ang a, nangmah duh a nangmah hmangaih tur chein leh nangmah hnen lamah rawn kir leh a rawn inlam let tur hian maw a awm hian a awm lo lutuk. Min beisei buai duh suh. Engti kawng mahin chu chu thleng lovang. A teuh ber tur chu maw? Nakinah, Chhandama nen khan kan inneih hu dawn hunah, pasal ka neih dawn hunah chuan kan staff zawng zawng te hi sawm in ni ngei dawn a. Chutih hunah chuan Delhi lamah te ah min thlah turin, mo lawm tur leh emaw min thlah turin maw i rawn kal te pawh la ngai ve mahna. Chu chu i thusawi a teuh ber hun tur chu ni ang. A bak chu engti kawng mahin a teuh hian a teuh lo lutuk nang leh kei hi chu. Changel a sawi belh ang mai kan ni. Engti kawng mah hian maw kan inkawp rem thei ngai lovang chu chu i lo hre reng dawn nia. Phone ka off zui ta. A tuk lamah chuan chaw ei khamah hma taka office ka kal a, ni danga ka tih ngai loh deuhin tukin chu kan staff ho te hi punctual leh punctual loh hi en takin tukin chu in strict over deuh hrim hrim teh ang tiin an rawn kal lam an rawn kal office an rawn thlen hun chu ka lo check let deuh thlap thlap a. Ka duhthusam deuh ang ngeiin URK chu minute 15 lai maiin a rawn tlai a, chutah intithei deuhin a bialnu, a hmaa a bialnu, keimah avanga ka then ka ngaizawng tawh lo, ka hmangaih tak tak hleinem a lo tih nu ngei mai nen chuan hlim deuhin office chhungah chuan an rawn lut a. Awle, nangni pahnih kha inhlim dun har har bawk a, hetah hian lo kal lawk teh u. Engati nge office thlen hun dar kua leh a chan ve teh a ni a, tunah khian dar engzat nge in hria em? Dar kua leh minute 45, hetiang hunah ziah hian a ni maw nangni pahnih hi office in rawn thlen thin? Ka lo ti ta khai khai mai. Uarke chuan, Ngawi teh pi ber, tukin chu hei ka ani hi min rawn lam phei lawk teh tia a scooty lo chhia a, tum loh deuhin rawn lam ngai leh thut a, kan pahnihin kan rawn tlai phah ta nih hi, ka thutna atang chuan ka tho va. Tukin chu, tukin chu ka ngaidam ang che u, mahse tuk dangah hetiang hi a thleng leh ngai nih chuan ngaihdam min ni tawh lo vang. Office ah hian dar kua leh a chanve ah chuan thlen ngei ngei tur a ni a, a hrim hrimah chumi a ni va hruai chhung nen hun tam pawh a ni lo. Office kalkawngah in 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 leh helai office inkar kalkawng an ni pawh awm tho an ni a, kalpa rawn lam phei mai i ni a. Thil harsa pakhat mah awm lo, amah lam tura hranpa kal vang vang ngai pawh ni si lo, i chhuan lam mai mai a nih chu. Chuan, ani kha chu room lamah lut se, chuan nangmah kha keimah office keimah room lamah rawn lut teh tiin keipawh chu ka room lamah chuan ka lut ta. Nakin deuhah chuan RK chu ka room ah chuan rawn lutin, Eng a ni ta pi ber? Tukin chu vawiin chu ka ke ruh bawr ka ke bawr hi a runa lutuk a, aa nang ban tha chak hmel deuhah min han hmeh sak lawk teh, i thuai hneh deuh ang. RK chuan ner deuh nang nangin, Enge awmzia Lydia? Hetiang hi office ah hetiang lampang hi A awmin a awm ang lo emai a, office a intir nan chuan a ngawi rengin ka tirna che chu i awi mai dawn nge? I hnial lui tawng tawng dawn, ka hrilh tawh che ni lo mi? He office chhungah hian ti rawh ka tih chu in vai hian tute pawh hian ti mai tur in ni a, ti suh ka tih chu in vai hian tute pawh hian ti lo mai tur in ni ka tih tawh kha i hre tawh i theihnghilh tawh mi a? I lo senior tawh lutuk a, i lo chal tawh lutuk a, i hriatna te hi i theihnghilh then tawh te hi ni lo maw nangpui hi? Kha, rang takin han hmet nghal zung zung teh. Kei pawh hun rei ka nei bik lo, tih tur tam tak ka nei tiin ka pheikhawk chu ka phelh sawk sawk a, a mal chungah chuan ka ke chu ka va nghat ta. Phur lo zet ner deuh nang nang chung chuan ka ke chu a hmet ta nuap nuap a, a va han nuam ang reng tak em. Chutia URK-a'n phur lo zeta ka ke a hmeh lai tak chuan ka phone a lo ria kan en chu ka pa lo ni a, phone chu kan chhang a ka pa chuan. Lydia khawiah ngei awm? Ah, ka pa hi office ah ka awm a, ka pa chuan, Hei, email ka dawng tlat mai a, min rawn mail tu hi tunge a nih ka hre lo a. Ehe ka pa, eng thu nge ni ta, eng thu nge rawn thawn che a? Ka pa chuan, I kiangah khan tunge awm? I kiang hnai i tawng kan tawng hre pakin min awm em? Awm lo ve, ka ti mai a ka phone ka dah zawi a. Chutah ka pa chuan, Email ah chuan tiang hian a rawn inziak a, Mister Christiana, I company thang duang tak avang hian ka lawmpui che a, hma lam pan zel tur pawhin duhsakna ka hlan a che. Hmarawh chu hei erawh i hriat loh ka hlau. Hei erawh i hriat ngei ngei a tulin ka hria. Tualthattu fanu neitu i ni tih hi. I fanu tualthana chungchang hi i ngawih bopui mai mai dawn nge? A chungah tualthattu a nihna angin leh a pa i nihna angin action i la dawn. Chutiang a nih loh chuan hei company leh inchhungkua hi Engtik nia emaw chuan mual pho taka awm thei dinhmunah tunah hian in ding reng a nia, chuvangin ngun takin i lo ngaihtuah zui dawn nia he ka rut ka thu rawn thawn che hi. Tiang hian thu min rawn thawn tlat mai a Lydia, ka hrethiam lo khawp mai enge awmzia? Ka pa chuan a rawn ti chu ka thinlung chhung hi ka pa chuan aw dam takin rawn sawi mah se la, ka thinlung chhung hi a va han nghawrna kher em. Chu ka pa mail thawntu chu tu dang ni lovin kha vai Sanjay-a zek zuk kha ni tih lah chu a chiang reng mai bawk si. Uarke'n ka ke hmawt a hmet mawlh mawlh lai chu, Aw, tawk mai rawh se, ka lawm e, i kal thei tawh e. Ani pawh chu rang taka thoin ka room atang chuan a chhuak a. Hotel atanga Uarke'n min rawn chhan lai te chu ka mitthla ah chuan a lo lang leh ta chuai chuai mai. Engtinge hma ka lak ang a? Engtinge Sanjay-a hi ka tih tak ang aw? Ni e, he Sanjay-a chungchang hi ka chin fel vat a ngai dawn a ni. A ni loh chuan Amoy-a thihna chungchang avang hian ka nun hi saltang ang maiin che hlei thei lovin ti hian a awm reng mai dawn si a, chuvangin hma ka lak vat a ngai a ni tiin ka thutthleng ngenchhan ngheng ngawr awr chuan Chung lam ka en vang vang a, ngaihtuahna a va han kal bing duh tak em, rilru a buai tak zet mai. Aw lehkha tih zawng kha tun tum chapter atana kan ngaihthlak theih chu lo ni ve leh ta a, inzavai min lo ngaihthlak sak tute thinlung leh tih tak zetin lawmtu ka rawn sawi a, hei ka rawn dah tlai thei lutuk a, hei pawh ka inthlahrung a marawh chu a tlai deuh phawt loh hi chuan ka rilru leh ka ngaihtuahna hian a thuai. A inhlawm khawm theih tak tak thei thin lo maw? Hun ka neih pawh hian a tih theih tlat thin lo min lo hrethiam hram hram dawn nia. A tlai over lutuk in lo tih chuan a tuk zing lamah te emaw tuk chhun lamah te emaw ah ngaitha turin nangmahni kha khawngaih takin lo insiam rem ve zel mai teu aw. Min lo hrethiam hram dawn nia inzavaiin hun hman nuam vek u le. Ka thlir ka dil en na tlang Tah sawn an len nui hiangin Min dawt ve maw a riang te hi. Thing laiah min vei ve maw? Biahthu di zawng. Kan tiamna ka ring zo lo. I tawngkam mawi leh tha kei mi mawl mai hian ka phu lo che. Dawn reng i ti tam mai thaw. Nang tawn loh nan khua reng hi a sei dawn mang e maw bawihte. Mahse khuan min hual anga tawng leh nia her ngei ang. Biathu di zawng kan tiam na. Ka ring zo lo i tawngkam mawi leh tha kei min mawl mai hian ka phu lo che dawn leng i ti tam mai thaw. Biathu di zawng kan tiam na ka ring zo lo. I tawngkam mawi leh tha kei mi maw mai hian ka phu lo che. Dawn leng i ti tam mai thaw. Dawn leng i ti tam mai thaw.